so ti lai son so an lo cheng bara an ngam sualang ti chu hlom khop mai tu hi chu cheng lo sela chan chu tam dir hi ngam suala ola chet sual hi hlom takani a chuang chuanin tam dir ang kalani poin cheng lo ram sera tu hi chu du ti samani fit thatangai kan leo pe te lo bal ne tu ya che sual pala oma ang val pa ni hian man lo mai ai mi hi an man te hi at chui cheng lai chau thu tat chan man ho ni he la ya ro chu pui la yan chào toàn nha ngai ko chau che der ni ngai long a lo chuang te hin om lo a tin tui teu thiam kangwal te lo om lo boka an san man lo ni tu le bai tro kangwal tui lo thiam patni ve an lo om hlai lo an zuang thangal pata hi lai mi te hi ani hi man chok thai lo la lang rồi là